Tun tuma kan movie recap tur chu Story of Ricky tih kha niin he channel hi khawngaih a min subscribe sak a, video te min like sak a min share sak turin ka sawmin ka ngen hmasa chu a ni. Film in tanna ah chuan jail tang motor rawn langin chu motor chuan jail chhung a thleng a. Jail tang te rawn langin an handcuff chu phelh sak niin jail tang te chu uluk taka en dik niin tlangval naupang tak Ricky a rawn langin metal detector hmanga en dik a nih chuan guard ten eng emaw an hmuh avangin a taksa chu x-ray hmanga uluk zawk a en dik a ni a. An en diknaah chuan Ricky-a taksa chuan silai mu tam tak hmu a ni. Police te chuan silai mu a paih tir loh chhan chu an zawt a, Ricky-a chuan a tana hriat rengna pawimawh tak hnuchhiahtu a nih thu chu sawiin Samuel-a leh a hote an rawn lang a, jail tang ve tho putar pakhat chu dimna leh lainatna tel hauh lovin bang den nan an hmang a. Chu putar chuan duhtawk turin a hrilh lawm lawm a, an ni erawh chuan an khawih zui zel thung a ni. Chu putar chuan toys pakhat a thlauh a, chu putar chuan an hnenah chuan a fapa ta tur a nih thu hrilhin pe let turin a ngen a. Misual ho chuan chu putar kut thlak nan chuan chu toys chu an hmang a. Putar chuan rawn bei letin Samuela chuan chhang let nghalin chu putar chu nat takin a hliam a. Ricky-a rawn inrawlhin a kalna turah a ke khamin a tlu a, Samuela chu a hliam phah zui a. Phuba lak ngial tum mah se a naute chuan Ricky-a chu an hlau a, zanah chuan Samuela chuan a hote hnenah phuba lak dan tur sawipuiin Zoroa chu thurualpui an tum a, A tukah chuan prison guard pakhat chu titipuiin a tuka Zorro chu a chhuah phawt chuan pawisa tam tak pek a tiam a, guard pawh chuan a rem ti ta a. Putar hliam tuar khan guard titipuiin a chhuah theih hun chungchang a sawipui a, guard chuan ngaithla tha duh lovin a khawih zui. Zanah chuan putar chu a inhawk hlum a, chu thil thleng chuan Rikia rilru chu ti nat hlein Phuba laksak ngei chu a tum ruh hle a ni. A tukah chuan Rikia chuan bathroom ah hun hmangin Samuela chuan a rawn din chilh. Zoroa chuan rawn hnaihin a khawih zui nghek. Zoroa chuan Rikia chu bei zuiin Rikia chuan chiang takin Zoroa chu a dah tha hmak. Samuela chuan rawn bei ve lehin a ni pawh chu Rikia chuan a that zui a. Guard te pawh chuan tih ngaihna chu an hre bik lo va, Ricky-a chu chung thil a thlen hnuah chuan an hruai hrang a. Oscar-a rawn lang ve lehin Oscar-a chuan Ricky-a hnenah North Wing Prison-a hruaitu a nih thu sawi khumin a che vel atang chuan khawih a chak zia chu a hriat thei a, a cell-ah chuan Ricky-a chu dah luh a ni a. A cell chhungah chuan meditation tiin a patea'n superhuman power hman dan a hrilh chu a ngaihtuah vak vak a, a practice pah bawk. Guard pakhat chuan hruaiin assistant warden hnenah hruai niin an assistant warden chuan tawp taka thil eiin guard hnenah chuan file chhiar turin a ti a, A chhiar zawhah chuan zawhna zawtin Ricky-a chuan a chhang tha duh lo va. Ricky-a awm dan avang chuan Assistant Warden chu a thinrim hle a, thlalak pakhat la chhuakin Ricky-a chu a ko va, dawhkanah chuan a kut chu a dah tir a, a chhut sak nghek a. Ricky-a chu insum zo bik lovin Assistant Warden dawhkan chu a tihchhiat sak a. Assistant Warden chuan pistol la chhuakin a kap a, mahse lo invengin Warden chu hnek tumin a tin a. Ricky-a chu insumin Warden chu kalsan a tum. A kalsan hma chuan a chungchang eng thil thleng pawha inrawlh tawh lo tur chuan Warden chu a vau zui. Zanah chuan thlalak enin an hun hman tawh te Ngaihtuah letin fluid chu hamin guard chuan ti tawp turin a rawn hrilh. Samuela hote zinga pakhat kha jail tang dangte khanin vauin chu pa hlau lutuk chuan zunte hial a che a. Chung misual hotupa chu Andrew-a niin thah chu a tum a, chutih mek lai chuan Oscar-a assistant chuan dangin Oscar-a chuan chu pa chu kalsan tur chuan chung mite chu a hrilh a. Andrew chuan hnialin Oscar-a thinrim chuan Andrew chu a that zui hmak. Ruang lak bo niin Assistant Warden chuan Ricky-a that turin Oscar-a chu thupek a pe zui bawk. Assistant Warden chuan Oscar-a hnenah a thahna tur chemte chu a pe a, jail kawta Cross-ah chuan Andrew-a ruang phuar niin Oscar-a chu a thu vang bawk. Ricky-a rawn kalin an pahnih chuan nasa takin an insual a, Oscar-a chuan chemte la chhuakin Ricky-a mitah chuan thil theh lutin thisen rawn chhuak zuiin chu chuan buaina a thlen ta a ni. Mahse, Ricky-a chuan a tawp a tawpah chuan Oscar-a chu a hneh thei hram a. Assistant Warden kal chu Ricky-a chuan ko letin thihna jail chhunga thleng zawng zawngah chuan a puh let a. Warden chuan amah bei tur a chah tur thu sawi khumin Oscar-a assistant Alena rawn langin chu pa chu Ricky-a chuan a fluid chu a pe a, a lawm hle. Oscar-a assistant chuan opium hnah chu a pe a, jail chhunga opium an chin thu chu a hrilh a. Warden-in a chah thar te chuan Oscar-a assistant thah dan tur chu an rel a, Oscar-a assistant chu thatin jail tang te chuan a ruang chu an hmu ta a ni. Ricky-a chuan opium an chinna hmun chu a thil tih theihna hmanga ti kangin amah bei tura an chah te chuan Ricky-a chu an bei zui a. Amah beitute an tam em avang chuan Ricky-a chu chu inbeihnaah chuan a chak ta bik lo va. Chung an chah thar te chuan Ricky-a chu manin warden pawh a lawm hle. Ricky-a chu cell-ah chuan put luh niin chutih lai chuan cell chhungah chuan chirh tam tak an rawn khawh lut a. Ricky-a chuan bang chu tichhiahin Amah pu luttu Tarzan-a chu a pu chhuak bawk. Assistant Warden leh Guard te chu rawn kalin anni pahnih erawh chu chau takin an tlu thung. Warden chuan opium chu evidence eng eng emaw tana hman tumin a phul hlauh thung a. A tukah chuan Warden chuan a fapa nen jail chu an rawn tlawh. Jail tang pakhat mitah chuan hawlh vakin An kalsan hmak. Warden hnenah chuan opium field chhiat thu chu an hrilh a, heart attack a neih phah hial a, a that chhuah hnuah chuan a cell ah Ricky-a chu an va tlawh a. Ricky-a thinrim chuan Warden chu a khawih a, chhuah tum viau mah se Tanzen-a rawn langin a man a. Ricky-a leh Tanzen-a te chu thah an tum a, Tanzen-a chuan puiin Ricky-a chu chu cell atang chuan a tlan chhuah theih phah. Ricky chu man ni lehin Warden chuan jail tang te ho ko khawmin Ricky-a chu a nung chunga phum a ni dawn thu chu a puang a. Silai hmanga vo an ni zui a, Warden chuan Ricky-a chu ni sarih chhunga a dam phawt chuan chhuah zalen a nih dawn thu chu a puang. Ricky-a chuan an hremna hmun atang chuan a bialnu nena an hun hman liam tak te a ngaihtuah let a, an gang leader a thah te chu a mitthla bawk. Ni sarih hnuah chuan Ricky-a chu lak chhuah niin a lo la dam a, jail tang te chu lawm hlein Ricky-a chu amah beitu tur te chuan an bei zui leh a, che thei hauh lo tura siam niin a ka ah chuan razor blade tam tak dah luh a ni zui. Ricky-a chuan chu razor blade chu phuh chhuakin warden chu a hliam. Ricky-a chu chain hmanga che thei lova phuar niin Freddy-a chuan eitur a rawn pe a. Eitur a pek hnu lawkah chuan Freddy-a chu thah niin warden leh mi pakhat te chuan Ricky-a chu a cell ah chuan an rawn tlawh a. A tantirah chuan an hmu mai lo va, Ricky-a chuan warden vengtu chu a that a. Warden pawh chu hruaiin jail tangte hnenah chuan a pe. Jail eisiamna hmun rawn langin chu hmunah chuan assistant warden chu jail tangte chuan an hruai. Warden chuan a silaia kapin a puak chawp chilh zui. Ricky-a chu an beih rawn leh ta a. A tawp a tawpah chuan Ricky-a chuan amah beitute chu vanneih thlak takin a hneh a, a tuk zal thei ta a ni. Ricky-a chuan warden bul chu thlengin warden chu hlauhawm zetin a inthlak danglam zui a. An pahnih chuan insual chiamin Ricky-a chuan sa her dipnaah chuan a her dip hmak. Pawn lamah chuan guard te leh tlang te chu insualin Ricky-a chuan warden lu kengin a theihna sawm khawmin jail bang chu a hnek chhia a, jail tang te chu an zalin thei ta a ni. He khawvelah hian buaina leh harsatna tam tak a awm zel ang a, a ding chhuak te chu a huaisen te bawk an ni thin.